Now ban part channel in zawa in kalolom le veka cheu khonga in like le subscribe kha min lo me sak le theu don nia tun tu movie karon recap tur hi karti film ani ama sabera chuan meiche pakhat lo langin ni ko lowin cement floor a chuan amuwa akput le aphei khoga te chuan tisen nakai nuai meya voile khada tui phone na satak chuan vaw kam lam aron nai lai kan hmu a tui ron phone ri hum na satak awang chuan chu meiche hliam tuar engma selawa mulai chu aron ti har le talo mai chu meiche chu aron meng chuan thil dang engma amulo abul vela cement a siam vek bang te chu a hmu a ke te chu a han ti jet vel chuan na ati a adin hun chu din hun hlau om bera a om ani ti ein hre chuaka a om na mun chu mun mak tak mai ni in han chua theina tur reng reng a om lo a vai chuan in so koi veka among lampang ero chu a thim khup mai bok a thei top chu a tho a han tum chuan a ke veilam chu anat em awang chuan in to thatepa alung aphu det chung chuan a theina zong som khomin chu mun atanga chuwa ngei chu atum ani akut te po chu a beina sat em awang chuan akut chang zong te po chu anavek to ani a hoi kwal vela om na mun chu mun hlau om berani ti a hrenghla atan chuan chu mun atanga dam taka chua le chu thil har sat taka ni ti a sia atung lam chu a han chua theina tur reng a om si lo atan chuan sem hun ani ringot an hnuai lam thim mup atang chuan rol a hretlat mai ma se a hlau em awang chuan tui phone ri te chu a hre sual te po ani ang reilo te hnuah chuan om na mun chu ron re em in thil ri engma hriat tur a ron om lo thut a thil hriat zong chu a ril ru ngai to na te engtin nge he hmun atang hian ka chhuah theiang ti ringot ani a che son po in a thi don tho tulai hmuna om reng chuan a thi tho don bok si atan chuan a beidon thlak hle don ani chuti chung po chuan a tuar chu a chhel em a ha le a chau em awang chuan om na hmuna chuan mu ha cholin anuwa chuan tho chua le tumin tran ala a ke pahnih te chu ti thlebin a hnung lam chuan a han che tran vela ma se van dai thlak tak mai chuan a ma thim mu ba chuan a thle tre mai reilo te chu a ha chol ve a chumi hnuah chuan helai hmun atanga chhuah thei dan om chhun chu position dik taka che tanga ani ti in aril ru chu asiama a tlak tre bawang chuan hlau le lung phudet chuan a om na hmuna chuan a ha chola akut veilam chu lakangin akut tang thisenina alo char be vek te chu a then sanga thisen kai chu a kor hak laia chuan a sufaya na ti hriat tak chuan a oma akut pha bok chu a en le a akele akut te chu na ati ngei mai chumi hnuwa chuan om hmun son le tum chuan tran a han la le te a om hmun te a siam rema tran a han lak dak chuan van nei thlak takin om hmun chu tlem chuan a tol son le thei hreta adin hmun ngai to in he nu hi atuar a chhel ngei mai hetiang ang din hmunya hian nang ding ve tala engtin nge iti ang le anuwa akuda thisen kai chu ama kora bok chuan a sufai le a akut chuna ati em awang chuan a chema tran hmuna han la a tlem chuan in tol son le thei hret tlema trana lak point a ha in a chaw em a om na a cement floor vela te chuan ama thisen kai bak engma hmu tur le be sei tur om lo akut te chuna atia na ti ma sela helai hmuna tang hian a chhuah tuma tran alak ngei chu angai si chuak thei tak mo ilo en zelang o a om hmun son chuan tran a han le hret a tlem chuan a thlang lama chuan a in tol thlale hret bok hlau thawng ti hriat tak hian a bul vel chu a en kuala ama in tol thlak na hnu le a thisen hnu a hang hmu a tran a han la le a chutia tran a lak lai tak chuan thom ri mak dang lam deuh chu a hria a hlau em awang chuan
an en kuala engma hmu tur a awm si lo a kut chu an ti fai le te a chuah ngai tum chuan a beina sa ngei mai an ha chawla a sir vel te chu an hawi kual vel bawk a engma a hmu chuang lo a kut chu a korah bawk chuan hrufai le in hna a ti ngei mai na ti mahse a kul hruk faia tan lak a ngai bawk si a hanin sangmar le te a tan a han la a in tolh kai dawn chiah tiah chuan a hnuai thim lamah chuan a in tolh thla leh hret a hlau thawngin a thin pawh a phun a sa ngei ang le a han en chuan a in tolh thlak na hnuwa thisen kai ngawt a han hmu a tan a han la le a tlem a zawng chu a in tolh sawn leh thei hret a kut phah chu a korah bawk chuan a hru le a kut phah a en mek lai chuan a kut ah chuan tui a rawn far a kut phah a thisen rawn chhuak ngiai te chu a en a kut tang zawng te chu thisenin a lo bual khat vek tawh a chauh leh tha reng a nei tawh lo awang chuan a kut phah en ngaih chung chuan chulai hmunah chuan a thu a hadam tak chuan a awm veng a mahse chulai hmun hreawm tak chhuah san tum chuan a ngaih tuah na chu a hmang reng tho a awmna hmun hi hmun awi leh hmun remlo ani awang chuan ruah rawn sur chuan a awmna hmun chu a rawn ti nal le a van duai thlak tak chuan a mawng thim lamah chuan tlem a in tawlh thla leh tlat mai a hlau thawn em awang chuan a au vaka thi a awrh ani tih a hre chhuak a thi awrh chu a kut phah chuan a zem a han innam kang le a chutia a ti chung pawh chuan tlemin a tawlh thla leh det zel a atan chuan chulai hmun atang chuan dam khawchhuah dan a awm reng lo eng ang pawh in beina samah sela a valai nat awm teh reng em he nu hi a tha leh zung a theina zawng a ngaih tuahna a ti sen te meuh sengin chhuah tumin a hun a hmanga ama erawh chu a chhuak thei dawn ta lo helai hmun a thih bak hi hma bak a nei lo he video hi film dang zawng aia en ha thlak tak mai ani a film hlau awm tak te aipuina hlau awm zawk nge yang a film in min zirtir chu har san na tam tak kan to te hi tui taka kan muthil lai hian mangchhia kan nei thina kan lo muthil lai hian